episode masalama khan chawjiang arin nightel demon fok chu vamuin chua tumani kha episode 5 ran tanna chuanin sparrow bird kan ti kha vermilion bird ghost a in thlakin khopui chu bai tawak mai chuta naupang chu la in anu dewa chuanin secret weapon nei tu luje jei ran langin chu naupang te chu aron chana naupang te chu ningchangan naudongin ningchanga te po chu kan cheve hala luje jei le vermilion bird chu anin ha chon ran mai vermilion bird chuan ui ka hlau lutuk te chan ti dera chuta ran attack ngalin luje jei nen chuan an bei vaka luje jei po chuan asla chak tak mang chuan an bei ve bok ma se ember point alo bum ve le thei zela chuta vermilion bird point mulzum tak tak mang chuan an ka ve pop popin luje jei point alo phel ve sok sok maya le lama ningchang ale zioling ite chu ron lang ve lein zioling chu evil power hian in ron thununin ningchang chu attack atum tamaya ningchang an no man bet chatin apor mang chuan tua evil power chu asu sak ngala anu dewa chuan chawjeng ari ron lang ve lein chuta chawjeng ari chuan an secret weapon pakhat chu nightel demon fok nena pe in demon fok po chuan lo absorb ve ngalin chuta asol peruk te zinga pali chu an lok thei ngala chung ho chu release in chuta chawjeng ari chuan wizard khat that turing ka du che ani mai atia lelama luje jele vermilion bird te chu lo lain bei ve mekin vermilion bird jok chu acha chazo ka tangin tuya chuan luta ma se luje che po chuan ran attack chun jom vele zelin chuta tuin hoi lama tang chuanin ran hap pop tumin vermilion bird chu ran chuaka ma se alo bum han le ta si a hnu dewa chuan wizard hi ron thleng ve in apor mang chuan ran attack vele ta popa chuta long evil ti riam pahni ten an din chil ram to mai vermilion bird pon an he don lo ti chu hria in kan bong hal thoya anu dewa chon li rong ngin ningchang ale zioling ite chu inan lo tlan lut thoya le lama vermilion bird po chu a human forming kan huthai ta a ming hi lot yu ani a ming hi lama har dewa vermilion bird ten kan sei tam jok mai don nia chuta vermilion bird chu ama an sil na chu amai na ron in su ta chuta alom lutuk chu kazalenta ati sapa anu dewa chuanin chawsiang ari chu ron langin master ti in a thing hal thuaya chuta siang ari chuanin ani hliap tak jok chu pein ama chem om chu ala tadaya chumi ani hliap om chu nightel demon fok peturin ati ani lelama tuin hnuai lama tang chuanin nightel demon fok sol chu aron chuak ran to mai chuta wizard chu ron bei ngalin wizard chuan lo ngam lo khop maya wizard chun silpor chu lo siam ve ma se nightel demon fok tan chuan eng thamma ni lo ama hi legendary demon ani ve tlatani fok sol mang chuan in han bayin treasure na tak chuan aden tira anu dewa chuan luje jei po chuan in ron pui ve in a short technique mang chuan ron attack ve a chumi adan hlan chuan in wizard po chu lo chuak ve in luje jei po chuan in short chen mang chuan han man bit ve bok ma se nightel demon fok tan eng thamma ni lo a shadow hand chu han mangin chu chen chu ol sam takin ati che ve ngala chuta wizard an attack tum chia chuanin wizard chuan formation hi ron activating ma se a formation siama chuanin chenzu plate anti chia dawangin a formation chu akim thei tatlat lo a formation chuanin man bet thei rovin lelama la chawsiang ari le chawfu te chu lo la in hnial ve mekin a chan po chawsiang arin chawfu chu thunai na ladik lawa apu ve tlat ani chuta nightel demon fok chuanin ice and fire power chu ron release in chu power zat chuan luje jei po chu thong mai chuta wizard chu voi khat attack a chuan a that ngal dera i taksa himin lo holok ta che tin a taksa jok chu thulun ngala luje jei chu lawin alo khur hlop hlop to a chem mangin a thlok bo te deya nightel demon fok chuanin secret score chu absorb ngalin a sol pa nga na chu a release le thei ta ani ama takaron chu huna chuanin arap thlak ngotang le lama be thung chuan chawsiang ari chuan
family mi le sa ani zia chu chong sia wi pon ron kena chon a thi senata ta tha chu ron nein lal fanu nge ni di chu a fin fia thei ta spai te po chuan in thing thi in chi bai chu on buk nga la song se nge po chuan chi bai chu bukin ta chau emperor thar chau fu chuan ni ho hi in molem ni ti in vela a han en nak chuan an vain lo bok ku pek to a chau siang arin kei hi lal fanu dik tak chu kani ha Imperial City a wi chau mai ni kha ma ni thu nei na lo chau emperor in thang kai ni kha ti in ma se khoi ta lo chuan ama chu a thlok pau te ya a sin chu ron thlak da in ning changa chuan anun ma sa a masterin immortal ni duem tia lo zo te chu khe chuakin chuta zialing in ithaim senior tin ava boi pi ngal thuaya anu dewa chuan ning changan taw snow pangte chungchang hreduem ti in zialing po chuan o ti in ning changan taw snow pangte chungchang chu soin ama hi zirlai parsari de zinga no pang berni in asniar paruk te chuan anti du ta thei leya na po chu an tho hnem tir thei le ma se chu taw snow pangte chu alungai ve ngai lo ti in chuti line le lama Lugia je chu Nightel Folk Demon khanin lo pa in tuta Nightel Folk Demon chuan bai ngalin alo ngam lo char khop mai anu dewa pe chuan evil soul mangin atak sa chu he chu sakatuma ma se a chu sak thai mai bik lo je po chuan han bai ve le in ma se angam ngang lo ani Nightel Folk Demon chuanin hetiang hian lom chem chui mangdon ti in chem lian tok chu samonin apuma chuan avit pop maya pin hu po chuanin ron thau lein 3 slot chu ron mangin a ron baya ma se chu beina chuanin omzia nei tlat lo ul sam takin alo bum le ngala anu dewa chuan a short technique thau kha han manglen chem tam tak chu samonin an beile charchara lo dang vele charchar ngalin chumirwal chuanin Lugia je chu a thlok bo ta daya lelama chau siang ri chuanin Imperial City seal chu lo activate in chutia activate role cha chuanin Lugia je chu alut man drama chuta Nightel Folk Demon chu lut ve thei lovin lelama ningchang le zeuling iteron lang velein ningchangan chu taw snow pangte chu aran puitling dawa a master in athat ta dayalom ti ina rila chuta zeuling in atop ta dai mo atia o lo ti ve main bel chu ron rin zeuling i chuan lo ma omneong ti in ning changa chu avon ngala Imperial City pon lama Nightel Folk Demon chuanin he Imperial City formation lekhi chuan mindang theilawang atia line vermilion blood kha ron kalvein an secret weapon pakhat chausiang arin petura ti chu aron pea Nightel Folk Demon po chuan lo absorb ve ngalin chol paruk na po chu ron chuak velein heta hian a soul zong chu azalen to ma se ama takahi ala zalen lo ang khop mai chuan Imperial City seal chu ti chia in borok chu ain thak tarup mai lela mala Lugia je chu lo be chhle in athi lek to ta ningchang le zeuling ite chuan vamhum hanin an boi som hal thuaya ruma chuan foi lutin ningchangan zeuling chu damdoi la turin atira chutia kal hlanin athom no chu alo phel sakta vek mai achan po ain hliam na ematin ni chuta avi na ber kherla chu afu khop maya chutia akor zong po apre sakvek tia mu chuan zeuling chu alom vak lawa ma se eng chu ti lawa anu dewa chuan damdoi chu lain ningchangan a han hnoi kol vela chuta a hliam chu han hnoi kol denin atop nan ti in apoimo na lai ber chu a hnoi tum chia chuanin zeuling na tur thei bik to lawa khoi khalai ka chu ke man karon ti mayang ti in aron chu ngal thuaya khalai ber kher kha chu aron chu sakangai lo te lul ne na tero comment lama khan poin tinge ti lo te chu in ron soi vele mai don nya ei chuan poi hi ka ti khop maya udewa chuan damdoi chu zeuling in anhoi zo nu chuanin han mut thatirin zeuling i chuan a mel thale mai ti in a en chara senior im huve du lo mi a mel tak hi ti in amax chu hli thak sak chan tuma ma se ningchangan angai lo khati khan chol hadam ri mai ro se atia ziangaron har chia chu zeuling in Miss Fairy ti in alo benghal chula chuta a mel chu an ron lang ve ta alo nal ve ngang mai anu dewa chuan kanun namin chan him saka wangin kalomim o ti te chuan lom thu chu an thril ve lia chuta inni pani hi master nei re em ti in azota nei vena ma se vermilion bat ghost kan baina min boral sanani ti in alo chang hal thuaya ta ron hai te ti in a cultivation level chu an en saka chuta i power len niam khop mai atia chutia
apo rom ziale ani na vel a hen endik sak thei tir riat chuanin ning changa chu tive chin turin ziawling an nora chuta anin kies lek leka an romantic reve anu dewa chuan lu jia jai po chuanin han tive main ma se ani na chu a hre thei tlat lo ning changan tunge kani chia tia zo ve pon nang chu tunge ni ti ka hre thei tlat lo mai ti in alo changa anu dewa chuan ka disciple ni duangin ti in azota ani pani po chuan lo du ve mai in short heavily seklama min ron zuin ka disciple ni don ya atia chata an ming te chu hanin hrilin lu jia jai chuan jia jia tian min ko mai thin ti in asoya chata ning changa po chuan ning chang jiwa kani ti le uling chu ning zeulinge ti in aning pum te chuan an thril ve lom loma ma se short heavily sekmo ati do chuanin lu jia jia ingai ne bem ni ati chia chuan zeuling chuan thupa lo choi ngal thuaya ani chu a fel de to khang teng kha a soi vel mai mai ni kha ti in nei haw le der dera anu dewa chuan khoma tanga thawin kala tum che chu ain chitlat mai a fair le ning changan lo pom chatin chuta a disciple in a pom ti mu chuanin a zak ve deuh nanwa dewa chuan kain do kan lama chuan an kalta a chuan thu in cultivation omdan chu a ril fiata he kan cultivation a hian riam thumin awma chu po chu kongai na thlen thai vek chumi zoa changkan zoa chuan immortal kan thleng thai ani ti in chuta an cultivation omdan chu asoya profong a hianin celestial riam le long evility riam awma tin atom bera hianin purple riam ti ania chumi zo chuan immortal ani chu po chu kongai na thlen thaya human heaven hell demon ghost ti te ani heta hianin an mani type zong o mi hring le atian van lam thil an cultivation lamai chuan an rem hian ang deuh tho ni chutia soi nu deuh chuan ning changan kanun masa kha chuanin thlen thei dan kong hi kong ruka omemo katia ati ta lu jia jei chuanin a senda chair hei hi a secret weapon kan ti kha o a senda chair chu abo thu rila ziawlingin kan zon chakang che tia akal tum chia chuanin ning changan alo dang ve ngala a chan po e nitral fog demon hianin a zon ber kan ni rawa ti chuan ani po hi a zon ber ani ro bok atia